result tur kha enchin na kan nei don ani BJP hi ka ti tel talawa maro chu maldi ki chuan ringam ani len lo ha ha se thiam tur angai taila thange an mani kon min lo se thiam se chuan MNLP alaya ro la le kan ni wangin la ya ka da chuan ZPM INC tin ta chuan hei ka in chal tak tir do na ni ei le tur ani wangin hei policy te po kan han da tela party pathum kan he don ni chu daina le tuna ka in chal tak tir nga hei a mor zum lampang hi MNF le ZPM hi lemin in tau na do thak tur ngai ani wangin kan da ngai dewa chuan INC hi te ma rin duak lam hret dewa ni wang hian MNF nen hian among bial lampang kha kan da pathumin su tur ani wangin ai nang vek thei lowa kan thu thiam don ne chuan champion kan zon don awangin voi khata hena ke vek lo theia chuan ake lo te chu kan in tau tir le zan mai don ni le tu le lo start ti hian ka pot ka wanga ka in chal tau tir top mai don ni atol son thei vak lo nan hei frame kan da ka thiam don ni start ang go ZPM ke INC ke boka MNF ke ve lo ni anding chuak don nge ni INC na nia eng tak ang mo hei aw ke ve ve ni khan nge ngai dan ten lo sui ve don nia